Mizoram State Day 2024 celebration AR ground a nei a, aa vawiin maw Pu Duh thusawi kan ngaithla deuh thup in ka ring a, aa thusawi thenkhat a aa rawn lak chhuah ka duh te tun tumah hian kan en dawn a, point pakhatna chuan hei hi ni. Mizo tena kan theologian kalpui nan dik vak lo a ni mai awm ang aw ka lo ti ve thin chu. Tisa thil leh khawvel thil leh thlarau thil kan thliar hrang nasa em em a. Hei hi chu khawvel thil, hei chu tisa thil, thlarau mite, rawngbawltute innamhnawih lohna tur tih te hi kan nei a. Judate sakhua chuan an nun pumpui a tuam chhuak vek, khawvel thil leh thlarau thil a thliar lo. Kan pipute sakhua pawh khan chunga Pathianin bawk khawpin min thlir reng an ti a. An nun pumpui kha kan pipute sakhua chuan a tuam chhuak vek a ni. Kristian sakhua, Christian theology, pawh hian kan nun pumpui hi a tuam chhuak a. Chutih lai chuan hei chu khawvel thil, hei chu thlarau mite tel ve lohna tur tia thliar hran kan lo nei ta a. He khawvel thil thlir kanin vanram dairakin kan thlir lutuk mah mah a. Khawvel hnuchhawn zawngin rei tak kan kal a, vawiin erawh chuan he leiah hian Pathian ram kan din a, khua leh tui kan nih te te loh chuan khitah khian kan lut dawn chuang lo tih kan lo chiang ta a ni. Awle, sawi tha khawp mai. Hemi point bik hi keimah mimal tak pawn a kal ve ve deuh mai pakhat a nia. Mizo te hian mizia chi hnih hi kan nei a, a mizia chi khatnaah chuan kan Kristian nun, kan Kristianna mizia. Pahnihnaah chuan kan mihring nun, kan mihrinna mizia. Keimah sual awm hei hi chu tiang chi te maw? Amaherawh chu Kristianna hian he mihring nun hi siam that a tum tel a ni tih kan hriat a pawimawh a, ka comment belh ve vak kher lo ang a. Pawimawh berah chuan he khawvela kan awm chhung hian Kristian nih hlawkna pakhat ber chu Kristian lo ai chuan khawvel ten khawvel thil nena nun dan an thiam tih kha a ni. Khawvel thil kalsan tur tih ai mahin khawvel thil te nena nun dan an thiam. Nun dan an thiam tih nih chuanin kalsan inthiar fihlim a ni lo, nun ho khawsak ho an thiam. Tin, an nun a nuam zawk bawk. An vannei zawk bawk kan ti lova an nun a nuam zawk. Thil an dawnsawn dan te, an lo hmachhawn dan te, he khawvela thil thleng mek an lo dawnsawn dan kha a nuam zawk thin a ni. Chumi ina kawh tum chu Kristianna hian he khawvela kan nuna hi a khawih danglam tur a ni. Ti kha a ni. Aw, a pahnih na ngaithlang. Bible in damreina atan a sawi chu bukna leh tehna tih dik a ni. Bukna, tehna, ti dik ula, tichuan Lalpan he ram a pekah chauh hian in damrei dawn nia a ti a. Vawiinah hian bukna leh tehna kan ti dik em? He Lalpa zawn chhuah ram kan tih fo ah hian char tin dik pakhat pawh a awm tawh lo va. Kevin lung dik pawh pakhat mah awm tawh lo. Buhfai, petrol, gas engkim kan pawlh dal a. Chutiang chuan bukna leh tehna kan ti dik lo nasa em em a. Sorkar hnathawk thenkhat te chuan bukna leh tehna hmanna hmunpuia posting nih te chu a inchuh an ti a ni. Awle, a sawi tak a ni awm teh tak a ka ti rih bawk. Thil hi a dik lo hi a dik angin kan ngai tawh a normal angin maw. Chu chu a veiawm khawp mai a, dam rei lohna a ni tih khan a rawn sawi lut a, Bible a lo awm ve thlap bawk a, a tha hle mai. A point pathumna ka rawn lak chhuah kan en leh ang. Lalpa in Pathian aw chu thahnem ngai taka inzawn phawt chuan mi rethei reng rengin awm lo vang tih hi kan hmu a ni. Lalpan kan chanvo tura min pek chu BPL awm miah lo na state zuk nia mawle. Vawiinah hian engatinge BPL kan tam em em si? Engatinge into del lo reng reng a kan awm? Chaw ah kan into del lo a, chawhmeh ah kan into del lo a, sa ah, sangha ah, ah eng ah, engah ah mah into delna tak tak kan nei lo. Ka hriat chhuah chu Surazo in hria anga Surazo siamtu hi a thusawi pakhatah chuanin Hemi a tih dawn hian engtiang in nge hetiang ngaihtuahna te i rawn nei chhuah leh an tih khan ah ka han ngaihtuah vang vang a, kan thil ei te, kan thil hak te, kan hmuh zawng zawng a hi hnam dang siam vek a nia. Chuvang chuan a khawi emaw ber hi kan siam ve thei ang a tih ka ngaihtuah a tia hna a tam zia a sawi a ni chu. Pheikhawk han bun ila, slipper han bun ila, dawrah kal ila thil han lei ila. Engpawh ni se, hnam dang siam deuh vek a ni. Chumi nan an tirah chu Mizo te tan hmalakna tur a la tam hle mai. Chutah chuan nau chawk a ngaihtuah chhuak ta. Sawrkar zawh hi ka ngaihtuah chhuak ta a ni, tih zawngin a sawi a ni. Chu te nen pawh chuan a inmil deuh e. Vawiina kan incheina te pawh kan pheikhawk atanga kan chhip let thleng hian en teh u. Made in Mizoram tih hmuh tur a awm mang lo. Hnam dang siam a inthuam mawi mai mai kan ni. Kan insakna bungrua zawng zawng te ram dang siam kan chawk luh a ni deuh vek a ni. Engatinge in zingah mi rethei reng reng in awm hauh lovang a tih laia hetiang reng renga kan awm le? Thingtlangah kan zin a, nangni chhungkua engtin nge ein zawn kan ti a, a rem rem kan thawk tia min chhang mai mai hian tam lutuk kan ngel nghet lo. Chuvang chuan kan inngaihtuah a ngai chaw kan ni. Umm point pathumna zuva point palina an en leh ang. Budget session kan nei mek. Tun kan budget kan pass turah hian lei kan lo bat tawh rulhna a interest a pung nena kan rulhna tur Vaibel che 1195 kan dah dawn a ni. Vaibel che 1195 leiba rulh nan kan dah dawn an ti. Sorkar hmasa lamah khan engzat nge maw an lo dah thin le tih kha Nakinah house velah an sawi chhuak tur a ngai la, a tam hle mai tingaw, mahse a tha bawk a ni. Chu chu kumin chhunga kan pek ngei ngei ngai tur a ni. Kan budget hi a pumpui hi Vaibel se sing tha awr a ni a, chuta Vaibel se 10,000 chuang labour rulna tura an kal ral nghal ringawt mai tur te hi a uiawm lutuk a. Chutiang dinhmun a ding atang chuanin tawng huai hi a har em em a ni. Kan GSDP atanga kan lei bat kan en chuan India rama lei banga ber state kum engemaw zat kan lo ni tawh a. Hnam tam tak inpuk tir anga nangni chuan inpuk ve lo anga tih te kan ni si a. Engatinge puk chawpa kan awm a, engatinge leiba kan khah? Chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin, ka thlarau zawkin le tih hmangin he leiba thang atanga chhuak tur hian vawiinah kan dil ang. Umm. A point dang chu ka sawi tawh lo nga, chhan chu Pathian thu tha tak tak a sawi a, a politics lampang nena inkaihhnawih deuh thil te kha ka rawn let chhuak ve deuh bawk a. Kan ram hruaitute berin leiba kan nga neih tih an inpawm hi pawimawh a ni. Tawng kan ram hruaituten leiba kan nga nei te an inpawm hi bul tanna a nia. An la rul thei chiah lo nih pawn kan leiba hi kan nga nei tia thinlunga mut mawh hnar muan neih chuan kan hma bak a eng ve det. Chu chu sawrkar hmasa lampang nena khaikhin a hna engmah an thawh hma hauh a, beiseina ti sangtu pakhat a ni a. Leiba neih hi hnung tawlhna a nia. Hnung tawlh cher cherna a tawpah tlak chhiatna. Leiba kan rawlh zel erawh chuan hmasawnna thawh chhuah aiin thawh chhuah tluk zetin thawh chhuah ai ni lovin thawh chhuah tluk zeta hmasawnna a ni bawk a ni. Chuvang chuan kan ram hruaitu lu ber ten leiba kan ngah a ni tih an inpawm kha chuan Hmasawnna kawngah kha zawh turin an sat kaw chho dawn tiin niin a lang a ni. Amaherawh chu sawi tuangin ah session a rawn tiang a, ha leiba awmna tur an dah kha lo tam bik viau lo mai thei bawk a, lo tam viau mai thei bawk a. Chung erawh chu session te kan rawn highlight hunah i lo chang anga i lo en thin dawn nia aw. Tichuan tun tumah hian helaiah hian video pakhat a rawn lang dawn a. Chu chu lo en leh la ka duh a, subscriber 200 la kai lo deuh a, subscriber 200 300 te pawh an kai tir thei la lawmawm hle a lawmawm hle ang ah Mizoram pawn hmun nuam tak tak mai an fanna te khang vel kha a ni a, en a nuam phian a nia, i lo en hram la lo subscribe theih chuan lo subscribe bawk turin kan sawm bawk che a ni e.